Min hnehtu rilru phurna. Thufingte bungli chang 23. Thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh, nunna lo chhuahna a ni si a. Thir khaidiat hi a inzawmna a zirin a feiin a fei lo thei, kan mizia pawh hi chutiang chu a ni. Ka nupui Ruth-i hi medical missionary-a a nu leh pa te awmna ram China-ah a piang a, chutah chuan a sei lian bawk a. Kan inneih tirh lai vel thleng khan a pianna ram China-ah chuan min hruai let a tum thin a, a chhan chu chuta cheng ho hmanlai nun dan leh an culture chu a ngeinat em vang a ni. Amaherawh chu indopui pahnihna a lo thleng a, Chumi zawhah Mao Communism chuan a chhunzawm leh tak avangin zin a remchang leh lo zel a, engpawh ni se beiseina nen kan tawngtai chhunzawm ve zel a. A tawpah chuan kum sawmnga dawn lai a liam hnu chuan Pathian chuan China ram zin theihna kawng min hawnsak a, an kohhran hawn tharah te chuan Pathian thusawina hun kan hmang thei ta hial a ni. Great Wall tlawh theihna hun remchang kan nei kha a lawmawm ka ti hle a. Great Wall Gate pakhat kan thlen chuan ka rilru ah a hma ka thawnthu chhiar pakhat kan hre chhuak iar iar mai a. A tirah kha chuan Great Wall kulh chu an sak chhan ang ngeiin a hlawhtling hle a. A san avang leh a vengtute an that em avangin ral lakah chuan a him hle a. Mahse a tawpah chuan hmelma ten an luh chhuah thei ta tho a. Engtin nge chutiang chu a thlen theih? A chhan chu thil ho te vang a ni. Gate vengtu pakhat nun inthlah dah chuan a gate ven chu kalh lova a tlansan vang a ni. Kan nun hi Great Wall ang hi a ni fo thin. Kawng thenkhatah chuan kan chak em em a, amaherawh chu kawng thenkhatah kan chak lovin thlem kan sam em em lawi si. Setana chuan khawi hmunah nge min bei ang? Kan chakna zawnah chuan min bei ngai lo. A chhan chu min hneh thei dawn lo a ni tih a hriat lawk vang a ni. Setana chuan kan chak lohna laiah zel min bei thin. China ram beitute ang khan Setana chuan gate vengtu chak lo chu a zawng a. Kan nuna kan inthlah dahna lai te, kan sual zep ruk te, kan chin dawklak that lohna laiah te min bei thin a. Chutianga a tih chuan keimahni ah a ram a zauh thin a, min ti chhe thei bawk thin. Rilru phurna Pathian thil pek a ni em? Rilru phurna hi amah chuan thil dik lo leh sual a ni hran lo. Pathian chuan rilru phurna keimahni ah a dah a, kan hnawl mai tur a ni lo. Rilru phurna hi kan la nei ngai reng reng lo a nih chuan Pathian atanga chhuak muanna leh hlimna tak tak pawh kan hre thei lo vang. Isua hnenah thupek ropui ber chungchang thu an zawh khan Isua'n, Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin i hmangaih tur a ni, tiin a chhang a nih kha. Pathian hmangaih tur chuan rilru, thinlung, thlarau zawng zawng a tel vek a ngai. Pathian chuan rilru phurna a nei a, chutiang chiah chuan ama anpui a siam kan nih avangin keini pawn rilru phurna kan nei. Rilru phurna hi nei lo ila chuan kan nun hi a ruak ngawt ang le. Tumkhat chu Alzheimer natna vei ka thian pakhat hi ka va kan a, tun hma kha chuan mi harh vang tak leh tho thang tha deuh mai hi a ni a, mahse tunah chuan chhuatah a lo thu sawp nuai a, ka awm a ni tih pawh a hre lo. Rilru phur theihna chu a hlauh tawh hi a lo ni. Rilru phurna te hi Pathian thil pek a ni a, kan nun a bet tlat a ni. Sam ziaktu chuan, I hnenah lawmthu ka hrilh ang che, hlauhawm tak leh mak taka siam ka ni si a, a ti a. He Bible chang sawi ang hian kan taksa makzia hi ka ngaihtuah fo thin. Kan rilru phurna hi sual chuan a bei reng thin. Rilru phurna hi a tha lo ngawt lo va, mahse khawih danglam theih leh tihchhiat theih a ni thung. Kan hriselna atan rilru lam phurna a tangkai em em a, Chuvangin puitu tha tak a ni. Mihring rilru hi zir zel ngai a ni a, rilru lama harsatna kan tawh chang pawha min pui theitu tur counsellor leh psychologist te an awm hi kan van nei hle a ni. Chutih rual chuan kan rilru phurna chuan kawng dik loah min hruai chang a awm fo thin a, Chutiang chu thlarau lam tan a hlauhawm hle thin. Setana chuan kan rilru phurna chu min neihsak tumin a bei reng a. A nihna takah chuan min beihna hmun pawimawh tak chu kan rilru phurna hi a ni. Chuvangin i rilru phurna kawngka chu veng tha rawh. Rilru put hmang chhia, thinurna leh khakna. Rilru chhia chuan rah seng tur a insiam a, chung zingah chuan thinurna rah chu a kha ber awm e. Thunun loh thinurna chuan sual a tai darh a, he thil atang hian tumah an filim thei lo. Inthianthatna a tichhia a, chhungkua a tikeh a, chhungkuaah tharum thawhna a thlen a, sumdawnna a chawk buai a, khawtlangah inbeihna a thlen a, chi leh chi indona hial a thlen thin. A tuartu tan chuan rifle a inkah thuai ang hi a ni a, thinurna chuan midang sawiselna a thlen a, inleichinna a tichhia a, kan mizia dik tak a lan chhuah tir thin. Chhut chian chuan khawvel mihringte thawnthu pawh hi thinurna thawnthu a ni. Kristiante pawh thinurna atang hian kan fihlim bik lo. A Lalpa an man hnu khan Petera chuan thinrim takin a phatsan a, Chu mihring insawia chu ka hre lo tiin an chhia inluihin chhia a chham ta a. Paula chuan Efesi khuaa Kristiante hnenah khakna te, thinurna te, tauhna te, Anna te, sawichhiatna te zawng zawng chu bansanin awm rawh se, sualna zawng zawng nen, a ti a. Mi tu emaw a thinrim avangin kohhran engzat nge keh chhe tawh le? Kristian pakhat thinurna avangin mi engzatin nge Krista hawisan tawh le? Miten tawngkamin emaw, kut thawhin emaw min tihnat hian kan thin a rim thin. Kan tih tum, kan ruahmanna leh kan suangtuahna a pelh sawt chang hian kan thin a ur bawk thin. A chang chuan thinurna chu lo lang chhuakin a reh zui leh mai a, a chang chuan kumkhaw daih a tling. Mi ei chhe thei acid ang maiin thinurna chuan kan taksa leh thlarau a ei chhia a, kan hriat loh hlanin kan chhiat phah rup thin. Mi thenkhat chu Pathian chungah an thinur a, harsat mang anna tawk tawh te hnen atangin lehkha thawn ka dawng fo a, chung mite chuan Pathian tanpuina dil aiin an chunga vanduaina thleng avangin Pathian an dem thin. Pathian a muanna leh hlimna chu duh lovin an tlansan ta zawk a, Pathian chauhin a pe thei a ni tih an hrethiam mawlh si lo. A felna an zah loh avangin Pathian chu a thinur thin a, Pathian biakin an tih bawrhban avangin Isua chuan dawhkan te a nam thlu a nih kha. Thinurna leh khakna te hi inang chiah lo mah se a inhnaih viau thung. Thinurna rah chhuah chu khakna a ni a, chu chuan kan chhungril nunah tur a siam a, keimahni ah muanna awm chu a ti chhe thin. Ka nupui chuan, Khakna chu Setana thil pek ropui ber te zinga mi a ni a ti a, a dik hlein ka hria. Bible chuan, Fimkhur rawh u, Pathian khawngaihna ata in bo dah ange. Khakna zung eng emaw lo chawr a tibuai cheuhin, chu chuan mi tam tak chu tihbawlhhlawhin an awm anga tiin min lo hrilh tawh a ni. Thinurna hneh dan. Kan thinurna te hi kan hneh thei angem? Pathian tanpuina in kan thei. Petera thinurna chu Krista tana amah tihuaisentu-ah a lo chang a, Paula thinrimna chu chanchin tha lo alh chhuah theihna tura tangkai tak a lo ni. Bible chuan, In rilru thlarauah chuan a tharin lo awm ula, mihring thar, thutak felna leh thianghlimna-a Pathian anga siam khan inthuam bawk ula, tiin thu min pe a, hei hi i tum ram chu a ni ve em le? Thinurna hi engtin nge kan hmachhawn ang? A chhana chu, Thinurna hneh theih dan kailawn hmasa ber chu engvanga thinur nge kan nih tih ngaihtuah chunga Pathian ngaia sual a nih leh nih loh hriat tum hi a ni. Isua'n, Tupawh a unau chunga thinur apiang chu a chung thu rel a ni ang a, a ti. Hemi awmzia chu kan thinur chhan leh kan thinchhiat chhan chhuan lam kan siam thin chu tih tawp tur a ni tihna a ni. Entir nan, nu leh pa te kan demna te, hun kal tawh a kan chunga thil thleng avanga thinrim awm hliah hliah kan nih thu kan au chhuahpui thin te hi a ni. Bible chuan mi thinurin insualna a chawk chhuak a, mi thinrimin bawhchhiatna a ngah thin. Tihian a sawi bawk. Thinur hi bansan la, thinrim hi sim rawh. Intilungngai duh suh, thil tihsualah a lo tlak mai thin a ni. Chhiatna thlentu thinurna thil tih theihna hi ngeih lo lamah ngai suh ang che. Kailawn pahnihna atan chuan sual dangte ang bawkin Pathian hmaah i thinurna chu puang chhuak la. A ngaihdamna leh tanpuina chu zawng rawh. Krista chuan i sual zawng zawng i thinurna nen lam Kraws-ah a kalpui tawh a. Pathian hmangaihna leh zahngaihna chuan kan thinurna te Ngaidam tur chauhin min tiam lo va, a hnena kan thlen phawt chuan kan nun ata min silfai sak min tiam bawk a ni. I thinurna chu eng pawh ni se Pathian hnenah hlan la, thlarau rah hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, thatna te, rinawmna te, thuhnuairawlhna te, insum theihna te a thlaksak zawk tur che in dil rawh. Thinurna chu a chunga kan tarlan zawng zawng te nena in ep tlat a ni a, thlarau rah a kan thinlung a khah chuan thinurna a bo thin. Tichuan i thinurna hmachhawn turin kan han tarlan tak te khi a takah chantir rawh. I thinurna a lo thlen changin pumpelh tum hram hram la, i theih loh a nih chuan Pathian hnenah tanpuina dilin tawngtai rawh. I thinurna a reh thei thlawt lo a nih chuan Pathian ngaihdamna leh midang i lo tihnat tawh ten an ngaihdamna che kha ngaihtuah chhuak thin rawh. Mi chunga i thinrimna te, khakna te leh thikna i neih te chu Krista hnenah hlan la, a kiansan theih nan che a tanpuina dil rawh. Thubel atan midangte ngaidam thei tura thlarau thianghlim khawih danglamna chu dil rawh. Isua'n an chhelawhtu che u chu malsawm sak ula, a sawisatu che u chu tawngtai sak rawh u, a ti a. He thupekah hian i awm a nih ngat chuan i thinrim reng thei lo vang. Tinatu chu malsawm sak lui la, tawngtai sak ngat ngat la, a tawpah i thil tih chuan i rilru ngaihtuahna pawh a thlak danglam vat dawn a ni. Bible chuan. Tin, inkhawngaih tawnna leinatna neiin awm ula, Pathianin Krista a a ngaidam che u ang bawkin in ngaidam tawn rawh u, a ti a. Rilru put hmang chhia, rilru mang anna leh hlauhna, khawpui tawp leh sualna a punlunna hmuna cheng nu pakhat hnen atangin lehkha thawn ka dawng a, a thuziak chu kan kawngka chu a chhung lamah thuah nga laiin ka kal a. Chuti chung pawh chuan ka hlauh em avangin ka muhil ngam chuang lo tih hi a ni. Hlauh hun leh hmun chu a awm ngei mai. Thil hlauhawm kan hlauh chuan kan nun a sei phah thin. Naupang chu lirthei tlan tamna kawngpui chu hlau tur leh damdawi bur chu hlau tura zirtir thin tur a ni a. Sipai leh Police te hian hlauhawm lo thlen hun hi an hre em em a, Bible chuan, Mi hmang hria chuan thil tha lo chu a hmuhin a biru thin a, mi mawl erawh chuan a tawn mai thin a, a tuar phah thin, a ti a. Taksa thil hlauhawm hi kan hlau mai tur a ni lo va, kan rilru put dan tichhe theitu leh thlarau nun khawih chhe thei thil lak ata kan inveng thin zawk tur a ni. Bible chuan, Ngaihven ula, fimkhur rawh u. Inkhingpui Diabolo chu sakei bak nei rum thin angin a ei theih tur zawngin a phi ruai thin, a ti a. Hlauh hun chu a awm, mahse hlauhna hian min pumhmawm daih thei thung. Chu chu a lo rei chuan sual a lo ni thei bawk. Engati maw? A chhan chu hlauhna chuan Pathian rinhlelhna leh a hmangaihna rinlohna a thlen vang a ni. Hlauhna chuan Pathian rinna leh rinna a ke kan penna turah min ti zeng thei a. Setana chuan ringtu dawihzep tak hi a ngaina hle. Pathian chuan Israel fate hnenah khan a awmpui zel tur thu leh ramtiam a thlenpui tur thu in a tiam a. Mahse, hlauhna chuan an thauah a man tlat a, a thu an awih duh lo va. Chumi rah chu sengin Sinai thlalerah kum 14 chhung an buah vaih phah a ni. Hlauhna in a tihbuai an rem ti a, a koh chhuah chhuan ho zawng zawng khan Pathian malsawmna chu an chang zo ta lo a ni. Hetiang chiah hian kan chungah pawh a thleng thei. Mi tam tak chuan thil dang zawng aiin chhungrila muanna neih hi an thlahlel em em a, chumi tel lo chuan hlimna leh himna tak tak a neih theih si lo. Mahse, kei ngei pawh hian ka lo dai tawh a, hlauhna avangin chutiang chu mi tam takin an chang thei lo a ni tih ah hian ka chiang em em a ni. Hlauhna hneh dan. Hlauhna ep chiah a awm chu eng nge ni? Kristian te chuan hlauhna leh lam chiah a awm chu rinngamna a ni a. Pathian rinngamna leh a hmangaihna danglam ve ngai lo rinngamna chu a ni tiin kan chhang ngei ang. Pathian kutah engkim a awm vek a, a hmangaihna kut chakah engkim hi thunun vek a ni tih kan hriat chuan kan nuna hlauhawm zawng zawng chu rinna in kan hmachhawn ngam zawk thin. A pawimawh ber chu Pathian chu kan chatuan chhandamtu atan kan pawm a nih si chuan tun hunah ngei pawh hian amahah chuan kan innghat ngam tur a ni lawm ni? Sam ziaktu chuan, Lalpa chu ka lam atang a ni, ka hlau lovang, mihringin enge mi tih thei ang? a ti a. Hlauhna a lo thlen tak tak chuan vanpui a chim mai dawn emaw tih mai tur hi a ni a, rinna aiin hlauhna chu a lo thleng hma zawk a, mahse hei hi hre reng rawh, hlauhna chuan rinna a um bo thei ang bawkin rinna pawhin hlauhna chu a um bo thei a ni tih hi. Rinna chuan kan harsatna te a bum ve mai mai lo va. A eng zawnga thil thlir thiamna satliah min pe lo. Rinna chuan harsatna phena Krista min beisei tir zawk thin a, rinna tak takah chuan innghah ngamna tih hi a awm a. Krista min tihsak tawhnaah kan innghat a, Pathian thatna leh khawngaihnaah chuan kan innghat thin. Engtin nge hlauhthawnna leh hlauhna chu kan hmachhawn ang? Pakhatnaah chuan Krista hnenah hlan rawh, lo hnawl lo la. Chelh hek suh. I hlauhna chu Isua hnenah puang chhuak la, tichuan nangmah atanga la sawn turin ngen rawh. Salm ziaktu chuan, I rit phurh chu Lalpa chungah nghat la, tichuan anin a ti chak ang che, mi fel chu engtikah mah tih nghin a phal lovang, a ti a. Petera'n he thutak hi a sawi nawn ve leh a, In manganna zawng zawng ama chungah nghat vek rawh u, tiin. Pahnihna chu Pathian thutiamah chuan ding nghet tlat rawh. Bible-ah chuan a thutiam hlu tak leh ropui nasa tak te chu min pe a ni tih hi kan hmu a. Kan zavaiin a kut chak thil tih theihnaah chuan kan innghat thei a ni tih a chiang a. Pathian chuan mi a bum ve ngai loh avangin a thutiamah chuan innghat rawh. Thuthlung hlui huna Pathian thutiam chu tun hunah pawh hian a la pangai reng a ni. Enge a thutiam chu? A thutiam zinga pakhat chu engtianga harsatna pawh tawk la, Pathian chu i hnenah a awm zel dawn a ni tih hi a ni a. Ani chuan, Engtikah mah ka thlahthlam tawp lovang chia, kal pawh ka kalsan tawp lovang che, i hnenah ka awm zel ang, a ti a. Krista i neih tawh chuan malin i awm ngai lovang. Psalm 23 na hi ka nu min zirtir a nih avangin ka naupan lai atang tawhin tun thleng hian ka theihnghilh ngai lo a ni. Thihna hlim kawr ruam zawh mah ila thil tha lo reng reng ka hlau lovang, nang ka hnenah i awm si a. Pathian chuan kan beisei tur min tiam a, chu kan beisei tur chu engtikah emaw chuan sual leh a hnathawh zawng zawng chu tih chimih vek a lo ni dawn tiin Isua'n Khawvelah hian hrehawmin in awm thin a ti a, mahse, nimahsela thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta tiin min thlamuan zui nghal. Hlauhtirtu che leh hlauthawng tura siamtu zawng zawng che kha hun rei lo te atan chauh an ni. Krista lo kal leh niah chuan tihchhiat vekin an awm dawn si a. Bang lovin tawngtai rawh u. A tawp ber atan chuan Rinna in bang lovin tawngtai rawh u tih hi a ni a, mak ka ti em em thin chu hlauhna a lo thlen changa tawngtai tur kan nih kan theihnghilh tlat thin hi a ni. Hlauhthawnna leh hlauhna te hi sakei naute ang a ni a, i chawm that poh leh a chhang lian thur thur a ni mai. Pathian chuan tawngtai dan tur min zirtir a, Bible chuan, Engah mah mang ang suh u, engkimah tawngtai leh dilin, lawmthu hril tel zelin, in duhna te chu Pathian hnenah hriattirin awm zawk rawh se. Tichuan, Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan, in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan a vensak ang che u, a ti a. Engtia tawngtai tur nge ni ang? Hlauhna i tawh chang apiangin leh manganna chhumpui ang zing karah pawh i theihna zawng zawngin tawngtai rawh. Timang angtu chu i hmachhawn theih nan finna dil la, thil engemaw tak tih tur i nei nghal mai thei a ni. Pathian hnenah chuan a duh dan anga i dinhmun a thlak danglam sak tur chein tawngtai rawh. Pathianin kan duh ang diak diak chuan thil a ti ngai lo. A chhan chu kan tana tha tur a hriat vang leh amaha kan innghah tlat a duh vang a ni. Pathian chuan engkim a ti thei a, eng dinhmunah pawh ding la, a thuhnuai a awm lo reng a awm lo. Ka nupui chuan a dawhkanah chuan. I hmalam hun chu hlau suh, chutah chuan Pathian a awm si a, tiin a tar a. Rilru phurna chuan hringnun hi a ti hausa thin a, a chang chuan boralna kawngah min hruaitu a ni thei. Mahse, Pathian tanpuina chuan a inbuk tawk ni turin kan zir thei a ni.